le voina chuan hei phone device niam deuh te hi om thina phone device niam deuh ah hian in bitmark hi a hau tak thina a harsa thina chuwang in hei siamsa mi siamsa ang chi hi a bit khi kan mark dawn ni siamsa ang hi kan mark anga hei hi ta a chuan i ani ta i chuan hei i siamsa bitmark ani dawn phone device niam deuh ah hian mark hi bitmark hi a harsa thina chumi wangin ti hian siamsa ang rawngin karon ti dawn ni a ol cham deuh nga chuan hei hi a tira mi hi chu englo ni dawn ta chuan ti hian en ro khi en ula amak dan kan ti phodang mak phodina khi a blur truwa lang ta ti hian wana hian ka dang wana ka mak anga khi a blur deuh khi hian chumi zuwa khi exposure gama a eng deuh khi hei ti hian a ron eng hi hei hi second khi 21 ania 21 ani chuan 20 a ka makang 20 a ka maka chumi zuwa a blur le a 27 a blur a chuan 26 a kan dang chuan kan in thalok 11 a blur a 10 a tiang zel khan ti khan in ti chuk ve kang hethiam ti khan ka soyang khanin ti khan bit kan ma zo ta a ti khan kan ma zo to a chuan kan ma zo to khan thlalak kan dang thlalak kha kan dah le lokang chuan hei hi thlalak a dah a chuan helai hlek ke extend pheng ti khan ka ti phenga thlalak hi ka full screen ang ti khan ka full screen a ti khanin kan mak na zona zel hian ti khan kan katang kan mak na zon zel khan ten thlalak hi kan katanga kan kat zel anga chuan ta hian a beng sang na tuwa ti khan tiles kan dang distortion maneuver pa tiles hi kan danga tiles hi mirror kan onang ka crop hi in hmunga hei keyframe plus ti khan kan zoom ang crop hi 2.00 ang kan danga helam po 2. kan people 2.00 anga yang an thok ang kan daleng chuan hei hi alight taka chuan graph kha tian in tinga ti hian in graph ang in copy curve anga kan paste curve ang chuan kan side change ang ti khan ni phoda chuan angai a bawk khan effect kan lut anga oscillate move and transform a hian kan lut anga oscillate kan danga standard setting a oscillate hi angle hi chu in du dang in du ang khan nal in ti zo ang khan i da thia ke chu 90 degree ang ka danga frequency le magnitude hi tiang ka da low ve ve atin a low ve ve in magnitude le frequency hi san chu ti hian keyframe sim ol samna tian frequency le magnitude hi keyframe ka siama hei he ta ding lampang sir bera ka da magnitude ka siam po kha keyframe kha ding lampang sir bera ka da frequency ka khona san frequency hi 2.00 hz aninga magnitude hi 170 da thing 170 kan da ti khan zowa 170 ti khan ni sha thiam mem tan etf ka kan lu tanga exposure gama
exposure grama ti hian hei exposure lai hi tian keyframe pahnih ka siama vei lampang hi tikhan a full in tikhan kan danga tian hi vei lampang sibra hei tlem ti phei lai hlanga tikhan tira eng tu khan chuan ta hian effect a kan lut anga blur a motion blur kan dah lenga chuan copy effect anga copy effect anga chuan ta hian kan paste zum zum tawng a beng ching lu tu ka kan paste zum zum ang tikhan paste card anga chuan hei hi apa ngai ne hei a dawh che hi hei hi ta hian dot pathum circle pian flip horizontally a hian tikhan kan tianga tian hei pa ngai nga hei a dawh che tikhan a in card thlak in flip horizontally khan hei hi ni lenga hei kan dah le chiang flip horizontally chuan hetami hi kan dah le chiang tikhan okay hemi te hi kau ti thri photang o kina next kan la kai le don nia win tan chu ni du top photang o